in zain kandalpa isu mingin chibai vek ule tun tum kan pathian thungai thak ho tur chu Chhandam Nih Inhriatna poimo tak mai ani don ani pathian thui lo ngai thang korin hina bungli chang som paruka changin kan pon lam mi hring hi lo ong rop tel ma sela kan chung lam mi hring chu ni tin siam thar zelin om zo kani kan hreum nep tak tun mit khap kar chung chowa tur hian ropwina nasatak chatuana tan min siam sakna satul tulani thilmu theite hi en lovin thilmu theilo te chu kanen zok sia thilmu theite hi reilo te atan ani a thilmu theilo te ero chu chatuana tan ani sia kanomna leya in hi thiat ma sela wana in kota saklo chatuana tur pathian hnena ta in nge chu kan nei ti kan hresia wana ta kanumna tur sin thua chak emin hemi ina hian kan rum tak meu si thina ngalpana thu thiang hlim kan zatan atharin mal min som sakle ro se amen. Chhandam Nih Inhriatna ti chu ilo zir ho le teng u Christian isu ring tu te chu an ngain ring theilowa an chu Krista afilawangin Krista ang turin ni tinin an lo dang lam thin ani chuwang chuan ring tu chu thankin nei lo ring tu an lo ti thina kan lei taksa te chu a than ni alo kina kumte alo upachina chuan avoina chetul tul thina kan te tul thine antini nima sela isu ring tu te ero chu ni tinin Krista anna Krista du zonga thanlen na thang reng kan ni wangin thankin ni kan nei velove anlo ti hi adik mai ni ti hi amasa in kan hriat atulin ka hriani pathian min chandam na hi amakin athuk maya a step khatna chuan thiam chantirna chandam na athona chandam na hi min pe phot mai ni hi aropui maya thiam chantir kan ti chu thiam lo chang te hna thil poimo top khok ani a zel tang me te thiam chantir anni an ngak lela kol en hlan an ngak lela an chung tenen anin muchak thinang hian thiam lo chantir kan ni tlat mai ni chatuana boral tura khovel zel thima tang me kan ni ti pathianin a hriat awang chuan a fadu tak te angin pathian chuan min en reng sia a hmelma kan ni lai po hian a fa paisu Krista chu kan aya chu zel tang te aya chuan thiam lo channa khum turin khovela alo kala ani chuan kan thil ti te ang nilovin ama ruat le khongai nang zokin min chandama atiang zo khan chandam ngai ngoi oi kan ni ti a hria chian awangin chandam tu iswa min pelol mai ani sitinala chuan a saltang te chu kumkhua a chel bea saltang kan ni po hrelek lova boral na lam tluang min zo pui atuma nima sela mangai tu chuan a phalngang lovani chuwang chuan chanchuak tu min petani ti hi kan hriat tlan theu to mani se ka soinon duwa miswal zong te chu wana khian thiam lo chang vek kan nia thil ti sual reng te chu
van rau rel na ko ta thiam lo chang kan ni fai fik mai ni chuwang chuan Joshua kha hetiang hian kan Bible in min shrila Joshua pathian ma hanin lan khan silfen bol hlo taka thua mangin alanga tin chu tiang bokin sitina chuan hek zung maya a hek na te po chu dik vek thiam chang khop tur thil tha tina nun mihring hian kan nei thelo pathian ma fel lo na fam kim lo na kan nei vek maya Joshua po abang bik lo wa sitina na heka a hek na po dik vek ani ma se pathian chin fel dan hi ro puisin Joshua kha silfen tharin thuam ro ule atikat mai ni a silfen hlui zong bol hlo rim chia te chu khak sak aveka silfen thara thuam turin pathian chuan thu pe mi mai ni chumi om zia chu kan thin lung kan ni na engkim mai te hi a bol hlo lu tuka chuwang chuan pathian in Krista fel na chu min thuam mai lo chuan kan bala kan rim chiani ti hi a hre chiang em maya Joshua silfen man khan dilo a thon liawin ani pek ni Krista fel na hi a thonin pathianin min pe a Joshua po silfen tharte a hanin bel nu chuan setinan abal na te arim chien na te soitur hre to mi lo nia chu tiang chu kan ni reng ani pathian ma chuan thafam kim lo ni maila thafam kim isuan nun chu kan nuna min chiar sak tok maya ti chuan van ro rela chuan hemi hi chu tu ma enan kan thei don silowa chuwang chuan ka khongaya ka chuani ti top mai hi pathian lama na min tho sak dan chu alo ni ta ani chu hallelujah pathian fakinom ro se adama kan pu masaber atangin thiam lo chang chung kwa kan nia a thate zong chu borol maba kan ni ti hre da wangin adama hunu zo Krista awang ro chuan adama massa awang mi zong an thiang bokin adama nung Krista wang chuan mi zong an nun theinan pathianin isua adama nung zok chu min pe ni ti hi kan hriat thiam atul khop mai ani sitanami zia chu hetiang hian kan Bible in min hrila asalte anin lama achua zalian ngai lo atini chuwang chuan min chua zalian tu thiam min chan tira mani in lama min hotir le thei tu chu pathian chau hi ni ti kan hriat mola tula kan fel wang te kan that wang te khongai kan phu wang te a he khongai na hi chang kan ni lawa pathian a om khongai na awang zoka heng zong te hi a thlona mu kan ni ti hi kan hriat non fo apoimo ani misol ma ni la thiam min chan tir tu kha pathian ani tlata tuin nge thiam lo min chan tir tawng le thia kha ama junia ani thole ta zo ka pa ma min soi pui tu kha ama ni chuwang chuan pathian kan lama chan chuan tu in nge min do theyang atia thim thu nei na setna thu nei na po hian min chel theilo ani pathian in thiam min chan tir towa izel tan na setna rong i bol thina ta kha hoi kira pathian ina zalen na fam kima pek che hi ring to tur ini thiam chan tir kan ni towa zel bang zu tur po kan ni to lo chuwang chuan ma ni in lam nge ya ho thei to turin ko ta chuan van ro rel na ko ta chuan pathian in thiam chang in ni to ti in min hrila chu message poimo tak mai chu kan pom angai ni chu thiam a chan tir te chu ati thiang hlim boka afa avwa boka
chuan chatua na ane na cheng le turin pathian chuan siam thar min tum ve thung ta ni he chandam na ro pui tak mai a thona min tho chu sak tuk mai rin na hian chandam na ra bi khat na chu min lo zo tir ta a Zakaria bung thum chang hnia he mi hi thing thu mai ta phi chua ani lovem ni atiang mai khan boral na ta pathian chuan min hroi chuaka thiam min chan tira chu mi min ron hroi chuaka thiam min ron chan tir tu rong bol le ama ngai sak lo chu arem to lo ni teru zel thim hreom tak me tang chu izalen ta anon ti a tunge zalen na min pe ti hi kan ngai ventur chu lo ni ta ni he mi ngai ven na chang po hlo zel nuam ti tlat mai kan han om ta te hi a hreom hle ang ti pathian lama chuan karing thin ani ole chu thiam chan tir kan ni to chu thuril tu mang te namo pathian chuan min lo hriat tir thina he message poimo tak mai po hi inhena karom thom ve ta che ani thiam chang ini to a chu zel zawa tanga lo chuak turin pathianin a ko ta che ni ti hi ke pathian chial ho hian ka hriat tir bok che ani chutia pathianin kan sual man te tin sual lei ba te kan la tan hun tur chatuan tang tur convict kan ni na zong te chu voile khata Isu Krista thisinin arul ting tlavek to a chuwangin boya om to tur kan ni lova chu boya tang chuan chuak to tur zalen kan ni to a hlau tur a om lo ani min hroi chuak tu hian hlau tur in nei lo min ti ani ole chu chandam na ro pui tak mai thiam chan tir na chandam na kan don chu a ro pui em maya vai tan te mizo tan te Mongolian tha te khovel nam zong tan ani chu chandam na chu mi chen khatin kan han la koi leka mi zong piang to zong chandaman ni vek don vanan lut vek don ti te in kan zirtir thina chu zirtir na chu a lo om tatlat mai ni he bible hi ko hranten nupui kan e khan min pe a ka du lo ka pom the lo khatiang bible kha ka du lo ka ngai na lo ani ti in dong ta lo ila he bible hian kanin chunglum arong kai ho lowang le chutiang bokin Isu Krista chu kan tan cross a in peto ma sela mi in arin du lova apom du lova angai nep si chuan chandam ani don lo hrim ani kan zahana bung thum chang thuma changa kanen chuan vanram nei tupa Isu khan mi tu po tuya le tharawa apian tharlo chuan vanram alu theilo wang alo ti top mai ani vanram nei tu chuan pian tharangai thu min hril tatlat mai ani tin kan kal solna dangle chu chandam na ro pui tak mai awang chuan ka chandam na abo theilo kan ti a minu chunga po bokin uire ma ila chandam kani don tho thil sual kawati le khan a ngong to lovani te an hanti ta hial mai te hi kal sual na rap tha tak mai ani hebrai bung rok chang lia chuan ti hian min hrila tin voi khat ril roti wara van thil pek tema tharau thiang lim chan tira pathian thu tha le hun lo la om tura thil ti theina tem to zeta luk san le te kong thu zong chumi te chu an sim na turin siam thar le ro anilo pathian fa pa chu an mani tan kheng bet non le a ti mol pho ani awangin ati tin hebrai vek
bung som chang som ni le paruka hian thu tak hriat na fam kim chu kan chan nu a thil kan ti sual lui si chuan sual te ta na in thoina om to ho lawanga ro rel hlawom tak lo theng tur le do tu te kang ral tur thin urna mai kan ma ba ani mai ati chuwang chuan he kan zirlai chandam ni inhriatna hi apoimo em mai ni kong khat lek po kal sual thei alani wangin phim khur takin inzir chun zom zel teng o a step ni na chuan ti thiang hlim min tum le tlat mai ama sa zo kha chu kan soita ang khan mi hring ti eng ma tel lawa ama min tho sak vek na ni a step ni na ro hi chu salatanga a hroi chua asul manarul sak to boral na ta atan chua to chu mi thiang hlim tia alo ko ka fa pa alo ti ka fanu min lo ti tak te chu van nun tem lok turin van nung chang leya kan nei theina turin ti thiang hlim le chu pathianina ana tho pani na chu ani le ta ni van ram kai tlak nun kan nei theina turin ni tinin min ti thiang hlim atum ta ni thiang hlim na tel lo chuan pathian kan hodon silowa chuwang chuan min ti thiang hlim atum ta kan nuna hian isua chu alo lal angai ta kan nuna chuan setana dia bolami zi ringot kha par chok thina nima sela isu krista khoina wanga chandam na dong to te hian ni tinin kan nuna krista chun anung chang tarlan adu ta ka wangin krista hena kanin pumpe alo ngai ve ta ani kan thinlung bol hlo zong te chu tuna chuan alet ling thoka nunga pian tharna tem ve to turin krista chuan a step ni na hi chuan min ko ta vek mai ani ama chuan solrong kan bol thina tuna chuan krista tharau zara krista rong bol ve to turin pathian chuan sulaka min chandam ta ani he ko na hi asang khop maya krista nung chang thiang hlim chu keima nia tar chua atum ta ti thiang hlim na kan ti chu keima nia krista naron tho kha ani ve thung ani thiam chan tir na kan ti chu khi lama pathian in thiam in chan tira ama na tho ve kania khatiang khan kan hria thiam ka be seya ni tin ti thiang hlim ngai reng kan nia ni tina kholo na kan nei te kan lo kholo to sa tam tak mai te siam that ngai keima ania isu kan rin nu hian atam nu tu kani chu Christian ni tin kha min ti thiang hlim na kha aron thok ta a chu tak mai chu ring tu te chuan kan lo phal le turani keima ania kan chak na te kan hne to lo kha Krista chuan min ron hne sak zel do na chu tak mai chu kan lo hriat thiama Krista hne na kan lo in pum pek ve kha apoi mo ta em mai ani vanram chang ve tlak kan ni theinan ni tinin min ti thiang hlim bek beka min ti thiang hlim me ka amma ang turin ni tinin min hruai thin ni chu he thu tang ringot bo hian chandam kan ni don ani ti hi a chiang em mai ani pathian ta pum hluma min siam me kani chu tin ring tu te chu Krista kan nun awangin mi thiang hlim tia ko kan ni boka sualna kan nei tak mia lo wanga mi thiang hlim mi fel mi tha min ti ni lo wa Krista nun par chuana ta na
kan nun Krista ta na kan hlan ve to zo ka wangin pathian chuan mi fel min lo ti ve ni chu avatlo mem tro pathian hian ama keima nia puan chuom theina tura kan lo in pumpek ve atana kan lo in hlan ve hian pathian chu alom tok em maya ama churing la ama na ti ve kang tiang khan ni tinin sual hem na te chu pathian chuan min ne sak thina ni nu chuan thisen tam takin afa a hring chuak thina Krista po hian a thisen ngatin min hring chuaka chuwang chuan kaman thisin ania Krista ta kania Krista ne na in pumpek lo chuan sual po ka hne chung lawa ama min hne sak tur tho ani wangin ama hne na kein pumpek in pumpek chuan he thiang hlim na nuna hian ama in adu angin aron ti thiang hlim don chia ama in adu angin min ti thiang hlim zel do na chuwang chuan chandam na chu kan ban pha ka ni tinin min hun sak ani ti hi kan hriat thiam apoi mo khop mai ani chandam kan ni ta ti hi kan hriat chiang hle turani a pathian ne na in pum khat nom zia po hi kan experience ve nge angai ni chu van kai tlak nun van kal tur chuan ama ne na in mel hriat ngai lo kha an kal don lova ama mel hriat te ama fa te chau kha a hroi don tlat mai ni chuwang chuan Kristanen in kum nel na Kristanen na in hriat chin na nun hi kan nei apoi mo em mai ni pathian ne na inu ni la hlan phal lo ni chuan pathian ta ilani lo pathian ne na inun i hlan phal ro chuan Krista ta ini to ni ti kha phriala thamo takin lalpan a hruai zel don che ani dan an chia laka chuan pathian chuan min chan chuak ta dan an chia chu enge dan chuan ti su ti a mi hring chuan kan ti thin thi na chu an chia ni ma se ama in min thi sak to a chuwang chuan felna dan zom turin Krista keima nia alo nun ngai to tirko pola khan ti hian a soya tu na kanung he keima kani to lo keima hian Krista chu lo nung zo kani ati hi avaril em ati kani Krista keima nia lo nung tur khan kanin pumpe kangai keima ni kan nun hru chung chu Krista lo nung thei mi alo kan nun hi Krista nun ani em keipo maba kalanga ti kain hria ma se ni tina min siam thar to wang chuan chu be seina chuan hlim takin kaum ve ni pian thar na hi lalpan min pek vek adwa chu nun chun nuam lut tuka drugs ngol ve ai tina nuam zo ka thil dang nuam zong ai Krista ne na len don hi alo nuam ber zo ka ni ti hi kan hriat theu ka du khop mai boy hong kola chuan tang le to lo turin nunglam hoi polami kan ni thei to lo ni te ro Krista chuan ni tinin min siam thar zelanga ni tinin ama anna min hroyanga kan sulna te pakhat kan han simanga kan hlim sutanga kan sim zelanga kan la ton ngai lo mal som na thar kan vuan pha zelanga pathian anna kan thanglen mol mai don ani chu ring tu te na kan nun pui tur le kan nuna bet tlat tur ni tinamin kai hroi tu tur ani keipo ka sol tam tak ka sim to la sim lo hriat lo enga mote po kala nei mai thei chung te po chu Krista minga kalsana
sima Christian na lendun zel hi tuna chuan kadu than na sa ber alo ni ta ani pathian na min tho sang ro pui ji kan mu deu dewanga Krista kan ang dewanga kan taksa te chu lo che deu in lo ong rap tel ma sela pathian lama chu thin lung le taksa le arong bol chu Krista ne na puiting turin ni tina hruai kan lo ni thina chu wang chuan chu nun hlimom zia chu heti hian min hrila ketan zong nun hi Krista ni ti hi ani thi po lok na ati zelani chu wang chuan he pathian thuril hi kan nun pui apoi mo em mai ani bo chiat na boya kan taksa le kan ril ru te chu kan lo in pek thin kan lo in pek na sat to ziate ngai to let ila tu na chang chuan i phal to lawang u Krista ne na thoi boya in pe mi ila Krista rong chau bol turin lalpan asom ta cheni bol hlo turin a ko lo chea thiang hlima a ko che ani isal ta na tang khan lo chuak nga la lalpa rong bol turin i thin long in pe la lalpan mal asom don che ani isu kha eng chandam tu nge ani kan ti chuan sual laka min chandam tu ani kherani chuwang chuan sual nen hian kan in mi hran theina turin tharau win na min tho sakani sual nen mi hrang amin siam to adu a kan in chia pi reng chuan kan boral don sual nen kan in mi hrana Krista nen kan nuna sual in mi ron chi ma tumpo Krista chakna ma chuan zela kan nun chuan kan nun kho chuak ve don ani ti hi kan hrian apoi mo em bo ani ti salam thil du chu thina ania tharau lam thil duero chu nun na le mal som don nani chuwang chuan englam nge kan thlan don pathian chuan min khonga in min ngai dam du veka nun bultan min phal sak to ani zalen na kongka chu honga chu kongka chuan kan lut donem le Isu Krista in chu ta chuan min lo nga ka chan pui min tiam reng ani a chong thum na han zir le ta ila a chong thum na ro hi chu pathian ina min tho sak tur liao bok ani le a he chandam na chong thum na hi chu ti dang lam na ani pola khan ti hian a thi don khan asoya muto reng inti kanilowa fam kim to reng inti po kanilo Isu Krista lo kal chuan ataksa te athak dang lam hun tur chu athir zo kaniti asoya chu chandam na chu mi hring te chawin kan bei sei ni lova thil siam zong te po hian rumin an nga ka an chiao vong ani he ti thiang hlim na nuna hian zol nei zong te kha an lo lut thuk em a pathian o an lo hrefo mai ni chu pathian ne nain nai sot lutuka pathian in engkim athuruk pon na te azu manga then khat te phei chu kan hria dangin nung chungin na hne na te ala chhawni ti te po kan hria ni ole ti ro pui na chandam na vor top kan ti hi kan na changlova then khat chuan hei hi chang to ten in ruata apoye me mai ka chandam na bo theilo ten ti a apoye me mai ani he thil hi Bible kanen chuan Isu local nia chi that fam kimna kan ti hi kan hu ve to don ani van taksa min penga Krista angin kai thoin kanom to don ani chu vana vantir ko te ang taksa kan nei venga Isu Krista thole taksa kha pathian chuan min tom tir don ani he kan lei taksa malaria hripo nelo hritlang omna po nelo hian kan fam ki me kan lo ti chuan aza thak le ang le
kan phong kim lo zia chu a chiang ngoi ani tru van taksa kan chan hunai ro chuan kan phong kim tonga nat na pon min he to lovanga thlem na kan ti po om to hek lovanga tin tluk na kan ti po om to don lova na kan hre don lova van bo ro ka te lengam turin hoi sen na pathian in min pe zok to don ani ti hi van taksa kan chan hun tur hi rin na in ring tu te chuan kan thlir mai tur ani lo chu mi fam kim na hun chu kan thlir ra na kan fam kim huna chuan leinun kan ngai long ti a chu fam kim na chu ni tina kan thlir chuan voina chandam me kan ni na konga le Krista anna kan chanlen na konga po hian chu chuan min pui tel ngal don ani isu lo kan ma in ring tu te nuna pathianina abai seiro chu tharaura mangai na te do thei na te zaidam na te ngil nei na te that na te rinom na te hlim na te thu noi rol na te in sum thei na te heng te hi mishing ni tina ama ang me nuna pathianina ra chua tura a en kol me kan ni ti hi kan hriat apoi mo em maya heng tharau ra te hi keima nia pathianin he mi sola nge hian sol rong bol thin na huna nge hian chu tharau ra chu rim tui taka par chua tir le ra chua tir abai sei ni ti hi ring tu ten kan hriata bol hlo thil te dai lo le pathian thu Bible na asoyanga piang te chu Krista du dan ani ti hria chu tianga nung zel turin lalpa hian min som tak zetani korin hina bung thum chang som pariata ro puina tanga ro pui zelin chumi an pui nge ya om turin ti dang lamin kan thin ati ro puina tanga ro pui zelin Krista ang zelin Krista ang turin ni tinin tharau thiang him chuan pathian lama min hroi thin ani avaro puye tiro rom bungre chang som pakwa khan keini nge po hian fa kan ni na kan taksa tlan na chu ngakin kan rilru arum thin ati pola hian mo thlem na to lo na Krista ne na len dun to na chatuan na Krista ne na to turin pola hian Krista ne na chen achak thu alu soi fo chu nikin nia pathianin ama ring tu zong te ne na a hlan tur ani ti in chiang takin a soi bok ani ole tu na kan han ngai thak hlom a thona thiam chan tir ma mo ngoi ten he na pathianina thona min pek te tin thiam chan tir te chu van nun kal tla ka ni tina ti thiang hema ama ang tura min hroina thu te tin nakina ama anga kan hun tur ti ro puina nikin ni te atlang puin kan lo soita tuna ero chuan thilte man soibel ka duwa thafam kim tiom zia hi toite an soi ka du ni pathian chuan novate abrahamate zopate zakaria te mitam tak kamin momi felani ti kha achinge me mai ani pathian min muwa mi fel kan lo ni dan hi Chhandam Nih Inhriatna ti chung chang ani wang hian han soi zau luk ila tuna kan soi ta ming te kha han bel chen chuan tu ma an lo thafam kim bik chuang lo thil rang a thafam kim lo nan nei ve vek ma se lalpa min muwa chuan mi thafam kim ti an ni thei ta tlat mai ni chu mi zia chu enge kan ti chuan an eng muang chan chin than hriat anga pianga an ban phak tok thlenga lo ti tang
mual phau po don lova Krista chan chin tha an mu enga piang te ipa ina tangin lo chuak ro an ti topa Abraham po chu apa ina tanga chuak topa chu tiang chuan rinna ne pathian an lo in nga vek awang khan pathian tan chuan mi fel mi tha ti lo thei an ni talo ni chu kan hre thiam ngai nei nang le ke po chu tiang chu kan ni thei kan solin kan lo ang pal enga mo po ni thei amai ro chu pathian du dana nung tura kan in pumpe hian lalpa chuan mi tha min lo ti ringot mai ni sual kal san apoi mo khop mai sual sim apoi mo hle ani then khat chuan chu an eng mu anga pianga an kal awangin chungte atanga tui thar na te po an lo to ka tin ram atanga no chuan te po an lo tuara an eng mu anga pianga kala thi po poisalo Krista ta na in pumpe ka piang kha lalpa chon mi thafam kim ati mai ni sual adu ngoi a chin thalo po a kapan sanangai ni lalpa hei chu nangma nen tia a theina sang ber pathian ron chunga pathian hena in pumpek te chu lalpa chuan mi fel a chan pui thin te chu anni alo ti bokani chu mi om zia chu thatfam kim na po a thonin pathian in min pe in ti teang nangma ni thok tu chu pathian ani si a lau le khur chung po in chandam na tur chu thok chuak ro ti chu mi om zia chu Krista keima ania alo par chua Krista nung chang chu keima ania alo lan theina tur chuan lau le khur chung po in lai ning tin ye soi kha kati thin te kati rem to lo kati ngai lo Krista ro puina tur chu kati atul zo kani alo tiang khan lau le khur chung po in Krista keima ania apar chua keima ania alo lan chua chuan chu mi te nu na tang chuan mi te poin chandam lim na te chandam na te khongai na om zia te po hi an lo hreve do na ni ti pathianin a hre ani pathianin kan nu na lo chen adu na hian amen amen lo cheng ta che lo kal ta che lalpa isu keima hian lo om ro lo cheng ro ti a isu hi kan som tak zet chuan thi thamon na kan ti hi kan due mo du lo mo pathian in pe don hrim ani tharau thiang him chuan Krista min nei tira chuwang chuan pathian in min lo pomta ani ni khian lumna le satna ani kopang hian pola chuan thiam chan tir kan ni na hin engma kan tho chom lo atia chu tiang bokin zakopa chuan thiam chang kan ni to nuwa Krista keima nia alo lana thil tha ti na ne na alo lan chualo chuan engma om siom lo atia polan thiam chan tir na chu thil ti awang ani lo ve ti asoi or lain zakopa khan thiam chan tir om to te nuna chun Krista chu thil ti nen aron langa kan sual zong min ne sak do ani tia alo soi hi ain ne rem thlap ani ti po hi kan hre thiam apoi mo te ani min ti nok theya piang chu pe vek ila he in tlan siak na a hian min ti boi theya piang kan pe chuan pathian ram chu kan thleng ngei do ani tin chandam ni inhriatna poimo ber pakhat chu sual zong te Krista minga wanga kan kal san to chuan chandam ni inhriatna hi chiang tak main alo thlenga nun thamuang kan neya thamu na fam kim ne kan lo nung ta thina ni ti in kan Bible chuan min hrila sual isim tampo le ihlimanga isim zo vek phei chuan tharawin pathianin a hroi zeldon che ani kan chang thana kan lo chirang khan he kan mi hring hi lo chawin lo chetul tulin dam lo na te wanga thi na hial po lo tok ma ila Isu Krista chandam na a chuan
alo kal le nia kai thole min tiam tel tlat maya nungdam lo om te po mit khap kar le ka ti dang lama omin van taksa chu mithi to le nungdam lo om te khan arwala changin chhum zinga isua muak turin arwalin kan kal don ani ti in kan pathian thu chuan min lo hrilta ani chu wang chuan chandam kan ni towa chandam me kan ni boka chandam na fom kim zok chu nakina kan da changdon ani chu lim le lom takin krista taksa chu tom ve in van taksa chu kan tom ve don ani mithi to te po troi theilowa kai tho omin nungdam om te po van taksa bogati dang lama omin arwalin lalpa mok turin chhum zinga kan chho to don ani ati hi aza hian a thleng don a thleng meka a thleng fam kim ngei don ani chu chandam ni inhriatna neya krista rong kan bol theu theina kan thu soi tak te lalpan kan zatan mal min som sak ro se amen.